Somthum lai ni to kha pasal nei ve to ro Beshi hotela blind date nei turin kal nga lang che anu chuan alo ti le ringot to ole ole ti in call chuada a thian nu awa bezui ngal a hmu tur chu ginji ani in kum somthum le pahnih mi automobile distribution store a general manager ni lai mek ani thu te alo hril reipu a nga hma in a bula chuan mipa pakhat ama aya sangshet hi alo kala a hmel chu tha thi zawng tak ani awangin a biakna pawh chu a hrimu mal lo hello linlani ka ni a I blind date tur ka ni ti in alo nui sanga blind date mo ti in chu pa chu a hoi hai dewa ma se a thut pui ve ta tho an ti na chang chuan lini chuan blind date panga ani to thu te mangai na ti vel chu a rin zong ani lo thu le ani ang nula senior lakhun wang lai po voi ni ngot mai kalpel to chu tu kho kha in an uk sak zui ngai lem lo thu te a soi do a anu dam thalo rengin a tir lui tlat awanga blind date chu nei mai thian ani thu te po a soi tel a nei tur te chu a to hle a ami pa jok chuan a pek vek awangin lini chu a in thla hrung dewa nakina kalo pe mayang che I rui deuh chuan motor khal lo la mang tha o ti in a hosan chu pa chu hani chena ginseng group CEO alo ni reng maya a pian cham ani awangin a pi chuan alo khola inun hlui kha chu theihngil tola him takin hun hmang ro alo ti ole kapi kum somthum le pahnih lai ka ni to hi pian cham lom ti vel ka ngai to lo ati po in bial nu nei to ro ka ti na ni chu alo ti le zela nia kan la nei veng chu ti na chang atu ka chuan a thian nu zin ho hmak turin lini chu airport a chuan avakala hananen khan anwai in su pal le to ma se ani chuan a be mi alova shom po chuan om lovin a kal san le mai jawi chuan nizan chu enge chanchin ti in alo zot wata a hmel chu a tha in adam duam maya rin a in a fel phian le ngal ti na chang a thian nu chuan ginseng group CEO chu interview tura a min theingang alo awanga a ril ruwa buai thu a hrin le molmola chuti lai chuan lini bial pahlui kumnga chuang alo ngai zon to su I channel a bial nu lini thian tha em lo ni to thin gini te chu reporter ho chuan an lo zui lai mai an va hmu an ni pahnih hian an phasan awangin lini hian a tuar hle a mangai na po awm tak tak a rin lo pha vek ba ka bial pa po angai sak zui to lo pha bawk ani gini chuan I chen kanin hwal chungchang chu engtika nge I chhung te hrilim I pa la khan min du bok si lova lini hlir an soi reng zela ati chuan lungai su a hmalamin ka hmu pui don chenia ti in alo hnema lini te thian don po ril runa thoidam nan an ti nge zuan in duna a thoidam chuang der si lo mi pa pakhat hian alo pot buai le ngal vanei thak takin mel shat lo tlangwal pakhat hian alo chan hlau a tho na company le Gshen group te chuan tho dun an tum ta hlau maya English Japanese le French tong thiam an du awangin a tho pui nu pakhat nen chuan chulai hmuna thok tur chuan an thlang ta a na thoka a thut khotlai lai hin anu damdor ina an hruai thu an lo hril thut doctor chuan brain tumor ani thu le cancer ani awangin a stage po asan hle to thu alo hrila a reibera thlakhat bak adamarin to lo thu alo soi chu thu chuan a thawng hle a taksa alo chaw bok nen ni kho shelo chuan a tludon tamaya vanei thlak takin hanate sumdona chungchang suya chu hospitala an kal lai tak chu alo ni a an lo hmu fu hlo mai chu a van nei pui hle doctor chuan alo endik wata a chaw deuh awanga chutianga om ani thu chu alo hril jawi khan alo phone hlawa hana chuan lo lak sakin
rung hospitala kal ngal tur chuan alo hrilh sak. Bara linite lo chan tu tlangwal kha hana naw alo ni ringa rampon atanga lo hawl hlim hlol alo ni. Apa chuan company a upui turin alo du hle. Mahse yana chuan entertainment industry lama chuan lu alo on dai mai si. Apa chu alung oi ta ho lo. Actor ti vel kha a ho lutuk company hian thok mai ro ti in a fapa chu a zil zui shep. Tlani liamta a khan luna lutuk ane china wangin lininu chuan hospitala avain endira cancer alo nei to ti chu alo shadei to chu ni in mahse a fanubula chuan alo zep tlata sumlama an harsa chu thushan ni se le stage ani to awangin in enkol poin omzia omdon lo ti a hriat awangin a fanuril ru ti hasak chu adu lo alo ni. Tuna po adu ber chu a fanu lo enkol tu tur mi pa fel tak ngai ngam taka akal san theina tur pasal thatak nei sila ti chu ani. Project pahnih lo lut chu hana chuan a en wangwanga pakhat zawk chu lini project ani ti a hmu chuan kalin hmu le nge chu angai dawn ani hi ti in a phun sup. Lini te hi translator an ni a translation agency a thok mek an ni. Rilruha taka a awm laiin I chenga chuan lini chu alo zawng hmu a ngai damte lo dilin thian ang tala in en le a duh thu alo hrilh. Mahse lini chuan a rilru an tihna tem awang khan alo la haw hle a thian anga in en pawh a duh lo thu in alo chhang. Hanan in ava thlen chuan a pi in hmeichhe pakhat uzini alo hmel hriat tira chu nen chuan in neih tir a tum hmel khawp mai. Chu nula chuan hana chu a duh hmel hle a ani erawh chuan alo ngai sak lem lo. Lini khan alo teksa in nei mai ti ang kum khat chung le katan in luaman pawh katum sak vek ang che alo ti. Anu dam lo wang ani thu le a harsat na te alo soita ka chuan thutik a soy ani ti alo hriat pui ve tho awangin a khawngai ve ta dewa. CEO ani ti pawh a hrelowa mipa ngai ve maya angai ti a hriat bawk awangin suma duh wang ani chu a ring lo bawk nen. In hmu a in biak fel chu alo rem ti ve ta a. A pi in a tur chhian bawk si a. A tan pawh a tha dawn riavin a hria ni. Lini chuan a apartment cha bisper te chu alo pe a tichuan anu hmutur chuan damdawi ina chuan a hruai phei ngal. Anu pawh chuan alo ngai na in alo hlim pui hle. Hana te chuan agreement file an lo pe a chher chiang mang lo chuan lini chuan alo sign ngal zung zung. Anin nei ngei ti chian nan in nei certificate te pawh an vala chuak ve thlap bawk. Jinsen Group a chuan lini le chani te chu an vakal ta a director chuan thatakin alo dong songa meeting nei tur chuan an va thulut ve ngal. Jinsen CEO chu mel tha le lakdeu ani thu te tuma interview ane pui ngai lo awangin a hmel hmu tur awan thu te chu chani chuan alo soi ru sep sepa. Alo lut chuan an CEO chu hana alo ni reng mai si a lini chu a phok hle. Mahse in showm pawh chuan an om zui duh ta bik lova. Na ban hnu chuan damdawi ina chuan anu kan tur chuan a peng haw a. Ani chuan hana chu mipa fel tak ni a hriat thu te alo hrilh. VIP room a te alo sawn tir dai mai alo ni a. Tlai deuh hlek tawh chuan hana pawh chu damdawi ina chuan alo kal ve thowa mahse lini chu alo mu hil tawh a. A kawr chung te chu hlipin a sin tir. A tuka chuan kawr chung le project thar kengin lini chuan hana chu office a chuan ava hmu a. Midang an om hnai lo lai tak chu in ka blind date tur kha inimia lo ti ro ti na zawt. Kanin hmu le kha ka ring bik lova chu wang chuan kani om ve ta mia mai ani kha alo ti dam duama. Ani chuan kanin nei na hi chhun zom zel pawh ka pui ti lo.
a hma lamin ka ina lo in suan lut ve ngal nge la kan in nei to bok si a in hranga te chu awi lo em mai i lo lu she deuh le ka lo lu zawk mai ang ai ka lo lu zawk ang ka ina te si a nuam ti lawang chuan kanu VIP room a i lo suan tir kha kalawm lutuk ole inu chau ni to lovin kanu pui nu lawm ani to ti in hlim takin alo ni vur vura hana ina chuan a in suan lut zui ve ngal in chung vel chu ama design ve kalo ni a alo moi khop mai mipa ma ni se e rong bolte alo thiam phian le ngala anau nen rampo na in lua an omreng china wangin e rong bol chu nuamati song tak ani thu te soya chen pui nuam tak ani do ne ni hni khat sum do na thila azin do na wangin har sat na ani chuan shilvat turin hana chuan a cha a izin hlan chuan ka in hluya khan kalo om ri mai do nim ni ati po in ka in chu i nani to lom alo ti sela alaka a fel em awangin lini chu alung a chedeu tlat hana zin po chu a hma thei ang berin alo ho a lini chu zualo in rui hle a apumana ta wangin doctor a ko sak bok a bel pahlui te in hualan tum ti chanchin bu atangin alo hria a aril runa chu zualo in alo ni ome office a chuan anin lai chin na chu thup adu thina ma se hana chuan ei tur tui hnai tak tak te lo chhopin ei pui tur chuan alo som tlat si a hnial du ta bik lo a thian nu nen an len chhuah tumin yana kha a fence ten an lo zong chu ni in bi ruk nan lini thu hle hle lai chu alo ko a reilo te chu tianga om tur chuan a ngen bara lo chan tu pa kha ani ti a hriat chuan lini chuan maka ti hle a yana po chuan alo la she ve reng tho min pui awangin kalom hle mai kanin hmu le huna chuan lunch ka chit tuang che ti in yana chuan a kalsan le vata jawi thil lei po chu alo let ve chia a yana chu a hmu man lo a star ti reng nen mu sela chuan alom viawang bazara chuan peng ho in hana ta tur thom hno te an ena gini localin kan mit hi a in ang thei e ka ti he kor hi moi ka ti khop mai ti in a in lai tak chu alo chu pui le a i du chuan ka kya nang che lini chuan alo ti ve ngat mi bial pa chu sak nan khan eng method ngei man I method man ang tho kha midangin lo mang ve ta sela an thu sak ve dai mai long chimo alo ti ve khera nang hi chu a hmai to hlol lo che lo be se ve du to su gini chuan alo ti le ka phei khokhri bun tu ve mai mai ni kha linin ati chuan nia mi bial pa thu sak tu zaklo bok si ti in a thian nu chuan alo pui ve boka an thian dun chuan an tang dun ta gini la chu lo kol ve bok an in swal ta mai mi de chuan actress lar thar kha ani hi ti in thla an lo lak sak chuai boka thin rim deuh chuan gini chu a ho taw I chena bula chuan ava in soi thiam zat zat ani chuan an video theater te chu alo en meka ani ne na in ti boy tur khan enga nge iwa kal khera ka chung ten an du to lo sa chinin alo tia ngai dam dil ka tum ringot ani kha ama khan min ho em ani ati tak zai zaya chuan I chena po chuan alo oi sak ve mai anin swal boy video viral chu hana te po chuan an lo en ve meka thil then dan dik tak zir chiang turin a secretary chu a hril zana chuan anin namna vela ati nat a kong chu damdoi hnoi tuma a hmu pha chia si lova a buai hle chuti lai chuan hana localin damdoi kengin a hliama chuan alo hnoi saka anin ti buai chan te chu lini po chuan alo hril fia a lai dewa wang chuan a be thui vak du lo ma se hana chuan I pasal ka ni to a har sat na inei chuan min hril zel tawng che ti in alo ngen anau yana chu hmang tangkai in gini chu thodun pui tur chuan a tir ta a
contract ani na company ni na an tho ho na an lo ti top lai tak ani awangin gini po chuan alo pom sak ve maya zan khat chu lini chuan kawngka lo hawng thawm a hreta a misual emawti in lo vuak a tum piberry alo ni reng mai tungei ni a ti in alo zawt phawk hle hana chu sumdawn na thila a chin thu suihin a khawla a pi nen chuan an in bia bialnu inei reng hi ilo zia vela ati chuan kanupui lawm alo ti a enga nge chutiang te min hril lo ti in a pi chuan a hau hrep ma se nupui alo nei hrim hrim chu a lawm hle ei rawng ka bawle ti in lini chu a buai nge mai a thiam vak lo hana pawh alo haw ve ta a eitur siam te chu a tui khawp mai a ti sakna in a tui lo zia chu ama linin a ei chuan a hre thiam chiah ni chhungkaw chanchin te an sawi duna hana chuan nu hron neiin a pa chu tawng tam vak lo a nih thu te a nu hron nena fapa an neih thu te a sawi a chu ian a kha ani enge peila tha ang le an duh zawng ka hre bawk si lova linin a ti chuan lungai su hom top rawh keiman ka ching fel vek mai ang ti in a hnem a hma lamin a chhung te hmu tur chuan inpui lamah chuan an va kal a chawhlui te an kil ho Mr. Lu chuan engei thaw a ipa te an la damim ti in a zawt translator hna ka thawka kanui hi a dam lo mek a ka pa erawh chu kala hmu lo linin a ti chuan chhungkaw mu mal lo deuh atanga lo sei lian ini chuan han chhungkua ah monu ini thei lovang a pa in alo tih chuar takah chuan ka pa chhungkaw chawr chhuahna lam ka ngai pawimawh ve lo ti in hana chuan alo pot chat vata ile in chhirang a pa in a ti le pawh in tuthlukna ka siam tawh kala in chhir ngai lo ti in a chhang le a pi pawh chuan a tu pathlavang chu alo hausak vata in nei hun ser erawh chu company buaina an chin fel hun atan an khek tari chuti lai chuan iana pawh chu alo haw ve a amo nu chu lini alo ni reng tia hmu chuan mak a ti khawp mai a u bulah chuan voihnih an in hmuh tawh thu le an in hmuh dan te chu a hrela lo in hresa ve deuh an ni awangin a zia phian mai hana chuan in nei chung chang kha enge ngai dan ti in lini chu a zawta kum khat atan chauh contract kan siam sia in then le taila itan le ka tan pawh a tha lovang in nei na chu buat sei ri lo zawk mai ang ti in a chhang class reunion an nei na chuan hana chuan lini chu a hruai ve a a thian te bulah chuan anupui ani thu te a hril hlawm thenkhat chu doctor an lo ni nawk mai thenkhatin an lo thik bawk hana chuan zu in a phal sak lo awangin lini chuan thei tui a in daia bathroom a kal tur chu lali chuan a lo zui vat engtia ringi in hriat tawh tin a lo zawt kumchan ve vel linin a lo ti mai a ke ni chu kumsawm panga chuang kan in hre tawh enge duh a du lo engkim ka hria i hre ve em a lo ti deuh kher lini a ngawih reng takah chuan ziazi chanchin pawh ila hre lovang a ti leh hrama hmeichhe dang hming a lam tel kher chuan lini awm chu a ti nuam zan lo chulai hmunah chuan gini leh ichina te pawh kha an lo kal ve leh ngala in hualna an nei ni awm tak ani Mr. Gyana te nupa nen an in hmu a hana te nena sumdawng ho thin an ni awangin an in be khawtlai a ziazi chu tunge ti a linin a zawta ka chuan kanin nei tawh hi min ring top rawh Gyan le su chhungkua te pawh an in nei tawh a thatakin awm tawh ang ti in a lo chhang dai charity dinner party nei turin hana te chhungkua pawh an in cheinal khawp mai chulai hmunah chuan i chena khan lini chu a lo bia a heta engei lo tih ve thatakin in be ve tawh ila a lo ti min lo hmu rawh i ti awangin hotelah khan ka lo kala gini nen in lo khawsa dun ka lo hmu ta cheu ani kha min duh tawh lo chuan thataka min then ve mai tur a lawm i method a thing em ai ka holo thei lo che ti in a chhang ka rui lutuka
engma kha ka hre chiang tawh lo lawm chu pawh ni se engkim a tawp vek tawh an in hnial buai lai chuan hana khan alo hruai hrang ta daih a a bial pahlui nena an lo inbia chu a thik deuh nge a ti tau vel noodles pawh chu a ei duh lawk lova linin a thlem takah chuan a ei sak ve leh mai ani kha chu ka hun kal tawh ani a nang chu ka tun hun leh ka hma hun i ni alawm tiin a hrila an ri leh vorvor tawh zanlaiah chuan a nu that vak lo thu doctor in alo hril awangin lini chu damdawi in pana inkhalh chhuah tuma a chi ai buai zo veka a khal hlei thei tlat lo tap chungin hana zin lai chu ava bia a ani pawh chu alo buai khawp mai iana chu ngaih ven tur chuan a tir ngal ani pawh chu a rang thei ang ber chuan alo haw ngal bawk damdawi in ava thlen chuan a nu chu alo thi fel der tawh a a dawm hlum hman lo chu a rilru ana zual hle biak pawh in tawngna chang pawh a hre lawk lo jawi pawh khan alo buaipui ve vat bawk a ian alo awm ve rengmai chu maka ti hle mahse han phul hluaina chi ani rih lo hana pawh chu alo thleng ve ta a lini chuan rilruna takin alo tah khum zawi hnakin ni khaw hre lo chuan a awm zui ngal jawi hnenah chuan i thian nu hi lo awm puila doctor ten an mut thil tir ri a a nu vuina leh buaipui ngai zawng zawng te ka va ching fel lawk ka nge tiin hana chuan a ngen a piberi pawh chuan an chan chin alo hriat chuan a rang takin lini hmutur chuan alo kal ve a lungai reng su kan awm alawm kan hmangaih lutuk chian nia i tah duh pawh in tap vak rawh a hun lai a nih hi tiin a thiam ang tawk chuan alo hniam hana pawh in porridge pek alo tum a mahse engmah alo ei duh lo chutah chuan lehkha thawng a nu in hana hnena a dah chu pe in a chhiar ta a boite he lehkha thawng i hmuh hunah hi chuan he khawvelah ka lo awm tawh lovang i bulah ka awm reng thei si lova min hre thiam ang che i pasal hi keimah awangin i nei der mai tih pawh ka hre vek tawh ania mahse pathian remruat hi chu tuman kan dal thei lo pasal tha tak i nei ani chhuah ho su ang che tin ipa kha ala thi lova he banbun hi min pek ani nge i duh chuan i lo zawng chhuak dawn nia van atangin ka lo thlir reng thin ang che ka hmangaih reng bawk ang che tiin alo inziak a chuta tang chuan tlemin a rilruna chu a dam ta deuh a tha takin a nu thlan pawh chu a tlawh thei ta ni a nu khan hana bulah chuan lini pa chu gyangu weya ani thu te alo hrilh vek a a fanu chu tha taka lo enkawl sak zel turin a chah bawk mahse chu erawh engmah ala hril duh rih lo a nu dam lo thu an lo hril awangin hana pawh chuan lini hruaiin a va kan a a pasal lo awmin tha takin alo dawng sawng i lo kal tih hriah sela chuan a hlim viau ang tiin alo hril a nangmah awangin min kalsan ani tiin hana chu a thin rim thar thut i nu nen hian kan in hmangaih em a mahse i nu ipi khan kan awm dun a phal tlat lova ipa nen khan an in nei luih tir a a hming maia in nei an ni awangin in then pawh kha ipa chuan alo rem ti a chu wanga in then zawk chu an ni a ngai thei lutuk chia sin mahse i hmaah chuan alo in lan duh ta lova in chhungkua tih buai chiu a duh lo wang ani tiin chupa chuan alo hril ta vek mai hana thinlung pawh a khawi khawp mai a lini chuan a thiam ang tawkin alo hnem ve bawk jawi pawh in hana chu fel a ti em awangin a thian nu nen chuan in hmangaih chho daih sela a duh pui hle a nu in a pek banbun kha lini chuan a bun ta renga a nu hriat rengna tan a ti ani a pa erawh chu zawn chhuah kher a tum rih lo kum hlui liamin kum thar an chuang kai ta a kum thar lawm nan leh lawm thusawi nan lini chuan brooch mawi deuh mai hi hana a pe a ani pawh alo lawm thiam khawp mai
Hian a company ah chuan geni lo lut chiah nen an in talk ngei awm zeta lo tawng khum leh a tum lai chuan chu company chu han ata ani tih leh Lini chu han a nupui ani tih te chu a hre chhuak ta a a lawm lo hle a boss nupui chu engtinma a tingam tawh dawn lo tlat anih lo chuan contract tih tawp ani mai dawn si a hna dang a nei ri bawk si lo a nupui din hmun sang zawk anga din tir chu han a tum ber pawh kha a lo ni midangin halmawi te an hal laiin han a leh a pa te erawh chu khun khan takin an lo ti a Lini chu hmeichhe fel tak ni mahse a din hmunin a zir lo em awangin then mai sela tha a tih zawk thu leh an chhungkua nen pawh an in hmeh lo thu a pa chuan a sawi leh a kanu i kaltir ang mai kha chuan ka kaltir ve lawang nangmah awangin tunah pawh damdawi ina a awm mek a sin tiin hana chuan a chhang let ve ta hmeh a pa pawh chu a ngawi tawang mai nikhat chu Lini leh Giangu Wei te chu an in hmufu a Lini banbun a hmuh chuan khawi atanga i neih nge tih in a lo zawt vat mahse a chhan hmain a pi te an lo thleng ta a an mo nu anih thu te an lo hrilh zung kalna tur dang an nei awang chuan an kal san ta ni Mr. Gian a nupui erawh kha chuan an pa in banbun a ngaih ven viau mai kha mak a ti riawa chhui zui ngei a tum zanah chuan Mr. Gian ate nena an in hmuh thu chu an pa bulah chuan Lini chuan a hril a i pa zawn chhuat te hi i duh reng tia a zawh chuan duh tawh lem lo tunah chuan keimah ka in buai pui thei tawh a tih in a chhang ke pawh ka awm tho hlawm ti raw tih in hana chuan a lo kua a Mr. Gian a chu a pa ni tih hril a tum bik lo Valentine's Day a lo nih chuan hana chuan midang tih dan hre ve in Ian a chu a va rawn a Lini tan chuan pangpar a lei sak baka zanria a ei chhuah pui hna bawk an chawlhna restaurant ah chuan midang tumah an lo kal ve lo a an pahnih pual liao chuan hana chuan a lo buk ve deuh ngei in la zei chho vel tops Lini tan pawh nun chu a nuam thar riavin a lang a lawm thu a sawi bang lo katan engkim min tih sak awangin ka lawm tak zet ani tiin a hmuhah chuan a lo muah sak zeuh a hana a lo lai vel nikhat chu lalikhan Lini chu a lo bia in hana bial nu hlui a naupang lai atanga a duh em khawvel huapa designer lar tak ni mek Ziozi chu China a lo haw leh tawh thu a lo hril a lo haw ve leh hana office ah a lo tlang ngal an rin thu te chu na tho kho te chuan an sawi ru sep bawk a Lini chuan chutiang thu hriat chu nuam ate chia lo ni dang a hin hana chu a lo haw tlai leh ngal a lo mu thlu hman eitur dawhkana a lo chhawp te chu dah bo a tuma mahse hana chuan a lo ei sak vek tho zanlaiah chuan nu ka hrelowin hana chu a awm zui ta mai a peanut allergy a nei chu lo ni in Lini chuan a lo hre si lova eiturah khan a lo tel pek mang ang deuhin Ian a chu a va bia a damdawi in lamah chuan a kal pui ngal nakin deuhah chuan Ziozi pawh a lo thleng phei ve ta a lo lung awi lo ngal hle a nupui i ni lawm ni nupui ni tlak pawh i nih lo hi a huat zawng pawh i hre lova nia tiin Lini chu a lo haw a hana buai pui tur pawh chuan luh ve a lo phal sak tawh lo vel Lini pawh a in thiam lo hle Ian a erawh chuan a lo hre thiam khawp mai a Ziozi hi chu kan naupang lai atanga kan thian tha tak ani a ka u hi a nu in a kal san khan a khua a har thei lutuk ani awm e Ziozi hian a ti hlim thiam ber a an in kawm ngei ta em ani rampawnah te lehkha zirin kan awm ho leh bawk a an in ngaina lutuk mahse ka u hi company enkawl a ngai awangin China a lo let leh a Ziozi la a thil zir lai zawh fel phawt a duh bawk si nen an awm hran a lo ngai ta ni tiin a lo hrilh fia Lini chuan sawi tur pawh a hre lova ka u hian thil a sawi mai ngai lova
thu phei chu a tiam mai ngai lo I hne na thu tiam ani ni phot chuan len chhuah nge a duh dawn ani ka u hi ring tok phot mai ro ti in alo fui le Reifia thutnu chuan hana chu alo har ta a I thamo ti in ziazi chuan alo zot vat akut alo chil sak chu rangdewin hana chuan ala kianga Doctor a chan pa khan ziazi chu hana dam that lo thu alo va shil ani ome enga nge lini hi alo lu ve lo hana chuan alo ti daya keiman lu ve ka phal lo ani kha a that chep chia sin ziazi chuan alo ti vata kanupui ani a midang aya helai hmuna om tur ber hi ani kan pahnih buaina ah chuan lo buai ve su hanan alo ti ta ka chuan ziazi chu arilu ana dewa a ho tau dai yana chuan a zui ho ve bawk hana hmutura avalu chuan lini chu a in thiam lo hle a peanut allergy anei ti a hriat lo wang ani thu te a sawi enga tingi ani lu phal lo wang mai maya I lo lu lo kanupui ini a midang zong a in katan I poimo ber ani chu shereng ro ziazi ni na kanin kar hi chu nakina kala shil ve kam che alo ti a angai to lo ka she to nun hlui chu liam ro se ti in lini chuan lungoi tak chuan alo kwa lini zara jawi po in Mr. Hana chu interview ane pui ve thei ta hlau maya alom hle chu chau po chu ala du tok lo yana po chu interview ne pui ngei chu atum le to lini hne na chuan Mr. Hana hian adu che ani ayan dan na chang hian ka she thei ve kania ala ti zui ma se lini chuan nupa anni awang chawa ama chu ngai saka chuan ala in ngai tlata hana chuan adwani chu ala in ring theilo hana pi chuan in nei na ba sai thwai chu du vyang ma se apa berin o apo that du miao lo wangin lini chuan in ngai to ala du ri thu a soi zela chu chuan hana ne na anin karpo ati har sa deu ni inalang Ichenala khan ajim kalna thlengin lini chu bia kalo tum china alo be chadu ngai lo chuti chungin lali khan anim belai chu thla alo lak ruk sak sham company plan information poimo leak out awm chung changa lini chu mo phur tuwa an pu tatlat mai Ichenani na an thlalak kha an lo nei kheu mai chu ni in abel pahlui alo ni kherbok nen an elpui ber su group nei tu ani box si a thiloi om tak chu ani vetlat kabel pahlui ka huat em chu enga nge ka tho pui ngotanga ti in alo zot let ve saka hana chuan chena kuta da mayang u ani in lo chui chiang ro se alo ti vata director chuan lini chu chui chian ani chung chuan tu ma belo tur le in chwa san lo turin a shil secretary chuan a chui chuak rang khop maya rin ang nge in lali nge ya lo ni lini chuan ama chu lo chim budoi turin hana chu shila a beru zui ngal lali chu lo lutin company document poimo then khat pu tru chung chang chu lo soya lini chuan thil thalo tak ati du arin lo thu te alo soi ma se zunga mo phur tu chu ama chuan ni ti hanan alo shil ta ka chuan engma ziep nei lem lo chuan a impuang fai ta veka chutianga a chet na chan chu hana adu wang ani thu le lini chau angai saka wanga a thik thu chiat wang alo ni lini po chu alo te chuak ta a hana chuan nupa anni to thu alo shil mia mai mipui van tlang ma a an ziep tlat chu lalin a hriat ta ka chuan midang a shil mai te chu lini chuan a hlau thung to a ma se hana chuan engma a soingam lowang lo soi po ni sela a poilo ti in zungbun alo bun tira ti hi chuan kan single lo ve ve ti na ani to mai ti in lini po chuan zungbun dang alo bun le tir ve bok nikhat chu lini le hana te inbiak lain thil ribur mai a hria a hana chu are zui ngal mak bok si accident an lo tok chu ni in
a hlau thawng lutuk chu damdawi ina ava tlan ngala mahse rin aiin a lo na lutuk lo hlohh mai lo kuah vatin a rilru ha hmanzia te a lo hrila secretary zawk chu a hliamna zawk niin zai ngaiin a lo awm an mahni sutu motor la chu a tlan zui ngal daih si a CCTV ala a lang chiang bawk si lo tute nge an ni an hre thei ri lova mahse zawn chhuah ngei erawh an tum ichana pawh chuan lini leh hana te chu dan hmaah an lo in nei reng tawh tih chu a hreta a thi khawp mai chuti laiin gini nu chuan a pasalin fanu a lo nei reng tih chu a lo chui chhuak ve chiah bawk a thinrim rilruna bawk si chu a lo tap chiam gini pawhin lini nen pathum hun unaw an lo ni reng mai chu hriat thiam harsa a lo ti ve kher mai apa piancham lawm turin hana te nupa pawh inpui lama an va lenga zelsi pawh an zinga chuan a lo tel ve apa chu chial set box an present a lawm ve niang chu a khe ve suk chuti laiin car accident thuthar a lo awma an mahni sutu driver chu police station a in pe in a rui lutuk wang ani thu a sawi ani awm e mahse hana chuan a awi ho lo chui chiang turin a hril leh ngal secretary pawh kha tluang taka zai ni in a tha tawh viau e ziawzi chuan hana chu lo bia in lini nena an in tawn takah chuan inthiar filim san mai a tum tawh thu a lo hrila mang tha nan tiin a biangah chuan a lo fawh sak zeuh chulai tak chu lini khan a lo hmu si a rilru an ata tlat mai iana chuan en lo mai rawh inat pha ang tiin a lo hruai sawn barah zuan in dun lini chu a ruita hle hana chuan lo bai puiin a thinrimna chan te a lo zawt ziawzi wang ani tih a hriat chuan min mang tha deuh tawh a lawm nangmah ka thlang zawk chi tiin a lo hril fia in ngei tak chuan an mu tlang ve leh mai mahse zan lama barah iana nena zu an in dun lai leh a rui lai vel chu tute nge thla lo la tih pawh hriat lovin internet lamah chuan a dar ta chuai mai chanchin dik lo thaibo na tan chuan hana nen nupa an ni tawh tih chu an puan chian vat angai dawn ta ni a tukah chuan chanchin bumi te chu ko khawmin iana chuan lini chu a unupui ani thu le zu in dun ve satliah mai an nih thu te chu a sawi ta hana pawh chuan lini chu hmeichhe lar leh mi hausa chhungkua mi ni lo mahse a hmangai awanga nei ani thu te lo ti buaitu chu en liam mai a tum lo thu te a lo sawi ve bawk an interview chu gini le ichana te pawh chuan an lo en ve renga midang a nei ta daih mai chu a ti buai tawh dawn lo tih hria in gini chu a lawm hle chuti rualin han chhungkua a lawi lut ber kher chu an hausa si ala thik tho ichana erawh a lo nui vel mai chuti laiin lini le gini te chu gen giveaway a fat ve an ni tih chu a lo tlang thang le ta chiam mai lini phei chu sawn fa ang chuan an chhuah ta mai chu chanchin lo theh dar tuah chuan apa chuan gini chu mawpu in a beng hrepa ichana pawh a lakah chuan a lawm lo hle lini chu la duh viauin a rin awm lo sana wang khan in chhir hle mahse tih buai zui lowa hlim taka awm turin a duh ani sawn fa ani tih an hriat chuan han chhungkua pawhin an lo iai pha leh zual thei tlat company thleng chuan a ngawng thei bawk ani maktak maiin gini chuan information chu ama tih dar ani lo thu le mipa pakhat mask vuahin a dil awanga a pek ve mai thu a sawi ta tlat mai chuti chung pawh chuan ichana chuan an in hualna chu a ti tawp ta hmak tunah chuan a thian nu a chhut sak mipa chuan a kalsan ve leh ta a rilru a che em nupuiah nei tlak pawh vani su beizei lo takin hana te chhungkua chuan lini chu an lo khawngai tlata han hmuh hniamna ik pawh an nei lo an pa ber erawh chuan tunhnai thil thleng awang chuan a lungawi lo thu
a fapa bulah chuan a sawi a hana erawh chuan Giana fa ani tih hrireng chunga nei ani thu te company inbuaina lo tawk palh pawh ni sila a man a chin fel vek tur thu a sawi tlata Lini hnianah chuan a nu in a thih hma a pa chung chang a lo hrilh diam tawh thu te chu a sawi chhuak bawk a pawm thiam a rin lo awang leh zawn hmuh kher a duh lo awang khan ngawi a chu tamai zawk tih te pawh a hrilh vek nge chutianga sawn fa an tih chu a tuardam thei mai a mahse ama awanga hana leh a chhung te company thlenga an buai tur erawh chu hriawm a ti hle thung restaurant pakhata i chena chuan Lini chu a kova a pa chung chang thedar tu chu Gini ani lo thu te pacher sang lampangin document a dil a pek wang ani thu te chu a hrila Gini chu a una unu ani bawk si awangin ngaidam hram tur chuan a lo nghen sak hanan a chhui chian chuan a laka action a lak mai te a hlo thawm pui bawk ani Gini rilruna pawh chu a buai phili zo vek tawh company atangin an ban baka an la ben zui i chena chu vakhawlin nangmah chauh hi ka in ngana awm chhawn ini tawh sin in then ka duh lo ka hmangaih ber ini tiin a vaṭah khuma i hmangaih ber te chu nangmah a lawm ka chau deuha ani phawt tiin call a lo off sak mia anu chuan lungai lo tura lo fuiin mipa an tam emai a aia tha ila hmu em ang a lo ti molmol a Lini wang vek ani ala chak lo viawang tiin Gini chu a lo in sia ruh mek thung Huangia Plaza project a launch na party a chuan hana te nupa pawh a mei zang hlap tu ber an ni a chulai hmunah chuan lali leh a bialpa nia a sawi kima hana ka zen te chu an lo kal ve bawk a hepa hian hana hi a ngai thei lo hle a anu kha an chung ko ti hming che tu a angai thlat wang ani ani hi IT company pakhat nei tu ani bawk nathawk pakhat chuan Lini chu lo bia in hanan a chau deuh awanga ruma a nga reng thu a lo hrila ruma a lu ve leh chuan pawn lama lali nen khan an lo kal hnan mak a chhungah chuan pathau pui lerzet mai hi a lo la awm zui mahse a hun taka hana te chu an lo thleng a himdam takin an hruai chhuak thei ta hlo mangchhia erawh chuan hun rei tak chu Lini chu a ti buai phah nge a zia lo khawp mai tumlo deuhin i chena pawh in Gini chu a nei mai a ngaih hmel a rai ani awm a pian cham lawmpui nan hanan milian nga lai mai a bank account a alo thun sak awangin Lini chu a lawm hle a mahse a in thla hrum deuh ka hmangaih rengang che tih message a lo thon tel bawk zanah chuan restaurant pakhatah hruaiin yana jawi leh a pi te midang te an lo awm nual a birthday hlasa in cake nian an lo surprise a duh thu sama a tawngtai laiin a hma ah hana a lo thengthi ve thunga a lo men ve leh chuan min nei dua ngem tiin zungbun nen a lo sawm kan in neih sa reng hi a tih chuan ka te chu certificate ringot ania a tak takin min nei dua ngem tiin a zawt nawn leh te reng mai tiin a lo chhanga pi beri pawh chu a hlim berberah chuan a tang leh tawh nikhat chu Mr. Giana chuan Lini chu thil ei puiah a sawm a inu nulat lai i chhun hle mai thingpui inang hmiang inu pawh khan a ngaina thin khawpasin a lo ti a ani chuan enga ti nge ka nu kha i kalsan si tia a lo zawh chuan thil hriat sual palh wang ani inu khan ipi hnen atangin poisa tam tham tak a dawng tih ka hria a poisa lawm tak ni in ka ngai ta a rai tih kha ka hre bawk si lo nen ka then ta ni inu kha lo vawin an company tih chhiat sak vek atum ani awm a thi ti pawh ka hre lawk lova a pawi khawp mai ti in a chhang tunah chuan engmah siam that thei ani tawh lo i ban bun pek kha ka pe kir le ang che tun hnuah chuan engmah inzawmna kan nei tawh lovang in hmu leh pawh ka duh tawh lo ani tiin
thinrim deuhin Lini chu a kal chhuak daih. Mahse a phone dawhkanah a theih hmel ta hlohp mai a. A pa in bag tuma a va um zui chuan misualin van vara an phur bo lai tak mai chu a va hmu. A mang an em awangin hana chu a va khawla. Thil thlen dan te a va hril. License plate number a lo chin sia hlawa. Chumi hmang chuan an zawng zui ngal. Lini ruk bo tirtu chu tudang ni lovin Kim a kha a lo ni a. Police hril chuan he nu hi I hmu tawh ngai lovang tiin hana chu a lo khawl nge. Chan tuma a va thlen phei chuan cold room a Kim a chuan Lini chu a lo kal hnan zo chia a. Ani chu vot tiin a lo khur hlok mai. Lini chu vazong hmu in damdawi in lam a pan pui ngal. Doctor ten an enkol hnu chuan a lo zia om chho ve ta a. Kim a thil ti te chu police hnena report turin secretary chu a kal ngal bawk. Hanan damdawi a leihlanin chanan a lo kan ve a. Apa Mr. Gyana po internal bleeding awangin damdawi inah chuan admitin a lo ve mek ani awm e. Ngai tua ani lo thu te a lo hrilin ginipa ani awanga a lo kan ve ani thu te a soitel bawk a. In nei in tum ti ka lo hria a kalompui cheu Linin a lo ti chuan gini hi om lo ta sela lim takin kan cheng don to ngei om si a ti in a lo chhang dai a. Hun kal to chu hun kal to ani. Engkim kan thil to na piang hi pathian ruata kan ngai thiam a tha ang a lo ti ve thung. Hana lo lutin cholha dam amamu a ti in a lo ngai thevak lova. Alu chu a lo na le thu thin. Doctor po chuan tunlai hi ilu ana sing reu mai in check that deuh chu imamoni hi ati chuan ka thave mayang ka buai wang ani hi a lo ti maya. Lini po chuan apa dam lo chu kan tumin ava ena. Anupui ne na an ti chu angai thla. Anu shon chuan a lo hupur ru hle ti chu atong kamachang chuan a she thiam maya. Lu du lovin hananin chuan an ho ta dai. Atuk mai chu apa kumsom ruk tlin lom na chu hlui kil ho na a kalpui turin hana chu asom zuya. Ngai dam to mai la a lo ti ero chuan anu wa vai na ngai to in har sa ti thu a hril. Apian cham longpui tura a fanu te nu pa lo kal vele thilpek an lo ken sak awang te chuan Mr. Guwe chu alom hle a thatakin a lo dong song. Anupui ero chuan a lo be thadu vak lo. Ginila kha naupo pai ik lo chuan chena fa pai angin a lo in sui ve mya mai a lo ni a. Anu bula a hril lai chuan Lini le chena te chuan an lo sharu khiau mai. Anu den chuan ram manna ten om tak siam zuin. Lini chu an in ti buai tiranga CCTV a om lo boka tluderin nau chha tanga lan tir te chu an la tum zui. Chena chuan va pan hnaiin an thil ruam manna te chu ten om ati thu te ava sui ta mya maya. Ilo sheve kani mo min theni tum sia ti ngai na ka shelo walom gini chuan a lo ti zai. Keima ruam manna ve kani kha keima thiam lo zo kani anu chuan a lo ti zai boka. Engkima Lini chu an mo pu fai le vek to. Ama awanga engkim chan vek ang te chuan gini chuan a in soya. Ben te a lo la tum ta deu. Hana le Mr. Guwe te chuan an lo chan ve thunga. Kapa ifanu dik tak zo kani hi. Chen he nu wang hian mo min cheni tum. Nang hana he nu hian isumba ka hitlo. Adu ber chu chen a hi ani. Gini chuan a lo la ti changa. Nang ma wang zo khian alom engkim abuai zo vek ni. Hana chau hi ka mangai chuani ti in Lini chuan a lo chang mya. Chen a hne na chuan ngai dam dil ma se a lo ngai sak du to lo. Hana om lo hlan chuan Lini chuan phone call adunga. Hana nu chu dam lo zwalin a thi tak mai thu an lo hril. A pasal chu angai to hle a. Ava zong chuak ngal vata a thiam ang tok chuan ava hnem. Tun hnai phei chu Lini po aum anuam ho lawa. Alu a hai deu bura alwa ka chuak thut thul zel bok si. Angai thalo chu ava in entira.
thlathum mi naw alo pai reng mai chu ni in enkol tha turin an lo hril nu a han ni ve tawh mai tur chu a lawm hle a thian nu kha va khawlin a rai thu chu a va hrilh ve a ani pawh chuan alo phur pui khawp mai hana erawh chu a birthday present atana hrilh chauh a tum thu a sawi a nalama a buai bawk nen anu a chan leh zel bawk nen in lama pawh a hun a hmang tam lo hle a sumdawna thila a zin deuh reng bawk zanah chuan alo tlawh zuai a lini chu alo mu hil tawh anawmpui nu chuan ni zanah Mr. Hana lo haw a zingah sumdawna thila a zin chhuak leh ngal tuntum chu a rei deuh hlek dawn ani awm e min lo hrilh sak rawh a ti a alo ti lini chuan khawl a tum thin a a tlang thei tlat lo mai secretary chu va biai in a ngai a that loh thu te va sawi a ani chuan company a kala ama hmuturin alo hrilh hana chu USA a kal thu te anin neihna chu tih tawp a duh thu te chu alo hrilh tamai a lini chuan a hre thiam lo hle a buai viau chuan keimah pawh USA chuan ka kal ve thei tho a sin a ti pawh in then a dua lawm a duh tawh lo che ani ang ti in secretary chuan alo chhang zel si enga tinge in then chu a duh thutanga tia a zawle chuan in contract a top tawh dawn thova nupui nei ala duh tak tak lo aniang in then zawk mai ra u alo ti leh zel boka compensate atan poisa tam tak le in man te company share 1% te alo pitel nge lini erawh chu alawm hauh lo hetiang te thut te chu in then angai pawh in compensate hi ka duh lo ve ti in a khodai chanchin thalo tak awang chuan a thian nu pawh chu alo mang ang khawp mai a nem turin alo lang ve ngalvat karin ang alo ni mi alo awamak ve nawi pai thu hi hrilla in then pawh a duh le lo mai thei a sin alo ti ringuta chu wang maya nupa a insiam le chu ka duh lo wani keimah chauh pawh in ka enkol thei em ang ti in a thian nu chu rilruna takin alo tra khum a thawm hnaw laka khungfel a tumna lamah chuan damdawi bur pakhat a hmut a hlohp mai a thlai in doctor avathon a google bawk eng damdawi ber nge a hre duh ani doctor chuan natna engemaw tak a nei ani ang chumina tidam theitu leh tizia awm theitu damdawi ani kha alo ti secretary te chu va hmule in hei hi eng damdawi nge khoya nge hana awm ti in ava zawt tha le a yana chuan alo khawng ta deuh brain tumor aneya zai angai ani chu pawh a risk asang viau ani awm e chu wangania in then te kha a duh chan lo boral palta sila in atlutuk a hlaw ani ama i huat chuan i tor dan pawh a zia awm deuh a be seya ti in alo hrilh ta veka lini chu alu alo hai thuta damdawi ina an tlanpui ngal a bp chu alo hniam hle chu ni in note erawh chu a tha hlau mai hana te chung kwa pawh an lo awm kim thapa pa ber pawh chuan in pa in nawi pai hi a hria em ti in alo zawt ve ngei kala hrilh lova a pian cham lawmpui na na hrilh ka tuma ti in a chhanga engpawh ni se nangma kha in ngai tua hmasa phawt mai la pathian zara a tha ve le mai ang ti in alo hnem ve ngei bawk USA chuan keimah nge hi kala abula awm ka duh ani a ti taka chuan ni e amamaw lai tak che chu ani ngei alawm ti in an lo rem ti ve mai damdawi ina chuan zialzi chuan hana chu avakana alo be tha duh vak lo lini nen khan in then ani awma in zaila chu i duh bawk si lo engtin nge ani reng pawh khan in then te chu alo duh ve thei mai le alo hmangai mi alo che aniang a alo ti chuan a chan chu min hriat thiam wang zawk ani ka duh na te min pom sak wangin min hmangai lo ti na ani kher lo ti in alo chhang muk police te chu pek alo tuma hana chuan alo ei sak duh lo a private doctor khan lini chu alo hruai lut hlawm mai hana chuan kan in then tawh kha engi lo ti dawn ti in alo por hle a zialzi kut te chu lo chel sakin tuna chuan midang ka nei tawh min ti buai tawh suang che ala ti zui
lini ril runa chu a chhuak nal zialzi pawh chuan hana chu a chet dan ngei awm taka wang chuan a hawa midang hnar nana hmang mai tawhlo turin a hrilh lini hnenah chuan ngaidam dil tur chuan a hrilh bawk a doctor pawh khan lini chu va zuhin hana thil sawi kha chu enga ma ngai su tiin ava hrila ka hrialawm min hnawh bawna atana sawi ve mai ani kha kava haw phawt ange tiin hotel lampan mai chu atuma zualzi chuan lo beding ve le in hana hian nangmah chauh a duh thu chi hi hmana khan min hril tawh a chu wang chu ania kamang tha tak ni kan inkarah hian engmah awm tawh lo ania mahse thian ang tala en hi chu kala tum ani linzai chiah hi adam khaw chhuah theina awm chhun ani tawh a a duh bawk si lo a ris a sang ve bawk nen a hu phur ve deuh aniang khawngaiin a ril rum hminsak lo tum ro aw tin a nge na nia ka tum alawm min be tha duh lo viau mahse ka be dawng dawn lo tiin a lo chhang a lawm awme hanan a hmangai em che a i van nei bik mange tiin zialzi chuan a hrilh nge doctor pawh chuan inzai tur chuan a thlem a an inzai lo chuan kumchan ve vel bak adam tawh lo tur thu a hrilh hanala chuan ka inzai chuan lo fu lo ta sela ka thi ngal dawn a sin kumchan vel adam pawh chu ka thlang zawk ani a lo ti zel si a tawpah chuan lini chuan a lo hmu ve le a i duh ang chuan kan awmang mahse i piancham hnuhnung ber ani tawh takin piancham chi bai buk tur che in ka lo kal ani chuan ka lo tum lawk tawh angin hei hi hmuh che ka duh bawk ani tiin a naupai report file leh ultrasound result te chu a dawhkanah chuan a lo dah a chhuak zui ngal naw a lo pai reng mai ti a hriat chuan hana chu a lawm hle a lini chhuak ta pawh chu a va zui ngal vat fa kan nei dawn ti ro tia a zawh chuan aw mahse tunah chuan pa a nei lo min then tawh kha i natna awanga ka ril runa ti hlawa min then i tum ani min kalsan huna a chan dik tak ka hriat huna ka ril runa dan turte keimah ka inthiam lo dan turte i ngai tua thleng phalo ani hi mimawh librarian i bulah kawm dawn lo a sin tiin lini chuan a lo chhanga inzai chu a hu phurh thu le hunrei lo te pawh amah nena hmandun a chak thu te chu hana chuan a lo sawi ve bawk a kan naute hian pa rei tak min dampui tu tur amamu ani pa tia ko tur a duh ve tho a sin tiin inzai tur chuan a thlem a inzai lo pawh in a thi dawn tho ti a hriat awang chuan rislak mai chu hana pawh chuan a lo rim ti ve ta ni a bawk te pawh chu examine cancer a lo ni lova tluang takin an zai thei hlo le ngal lini pawh chu a lawm hle a an chung te hrilh vat turin doctor chu a ngen chung tawh mai reitak chu a har chhuak lawk lo le ngala chung hun chung zawng chuan lini chuan a kalsan ngai lo thlathum lai a liam ta hanala chu a la ngot mai si ala thove check hi ani ringota ala har chhuak lo shrim doctor chuan beidong mai lo tur chuan a lo fui ve char thunga hana khan a inzai zu a har chhuak to lo emo a lo thi dai ani chuan ngaidam tur le theihngila him taka a hun hmangzel tura a du sak thu shil tura a lo ngen te chu a shil boka lini chuan engtin nge mo ka theihngil phalte lulang le tiin har chhuak to ro kan fa tur po a lo piang trep to asin tiin a ta khum le ta chia ma vani thlak takin hana ku chu a lo cheta det maya a lo ming ve ta engma har satna dang ani to lo bok an valom dun kher em ni kha chu gowe chuan ji chu a lo khola mai chan nge ya hmuah ti pui a dua wangin coffee dora an va in hmu anau pai chungchang te chu a lo zawt ve a anei chep to thu in a chhang gini kha rilrulam en kolna damdawi ina oma anu nen kha chuan kanin then to engpo ni se ka hre chhuak lok lo che kha min hre thiam dawn nia min ngaidam turin kanor lui lo che
mahse hei hi ngaidam dilna tan ka ro sum te hi ikuta kada ani kalo upa ve ta a company a ka share pawh hi ikuta da ka du bawk ani ti in alo pe isena pawh in lini hnenah chuan tlawng taka naute nei tur leh hlim taka a hun hmang turin duh sakna alo hlan ve thei ta bawk a hana erawh chuan in be tam vak lo se ti in alo la thik deuh tlat zel Mr. Gu Wei a hawta khan gini an ina lo thu reng chu awa hmu thut kanu nen in lo in then ani awma mahse hete chu ka in ve tho lawm ti raw alo ti ni e i awmna tur a lawm ka fanu lawmi ni ti in a pha chuan alo chhang mai a I share te lini hnenah I pe ani maw a tha e I du chu I pe thei a lawm mahse ka ba thing turin ka kal dawn ti in gini chu a chhuak zui ngal dai anu khan adam dawi in awm chu a tha tawh tho ti in a va hruai chhuak dai ani awm e Mr. Gu Wei a ngai tha lo chuan hana chu ava khawla gini alo chhuah ta ka wangin lini chu ngai sak deuh hlek tur chuan ava hril hana pawh chuan alo ngai tua khawp mai a company panin alo kal mek ti a hriat awangin pawnah chuan a zuk hmuak kawnga kan tur chiah chu gini khan car in alo sut a bur mai thisen a hloh nasa em awangin naute emaw anu emaw zawk chauh chu chan thei an in be sei tawh a an pahnih chuan chan an duh bawk si doctor thiam tak doctor wani chauh chu an in ngah na alo ni ta ani pawh chuan risk a san em awangin a zai ngam mai lo leh ngala a BP la chu a hniam tel tel bawk si damlo chu lini ani ti doctor wanin a hriat chuan zai ngei chu alo rem ti ve ta a an ni hi USA khan hana damlo lai khan damdawi ina an lo in hmu thina doctor wani fapa lunglam thalo chu alaina thu te alo hril tawh bawk nen angai pawimawh ve hle lo ni a in zai hlan chuan an chung te zawng zawng chuan pawn lama an lo nghak thap a fapa duawm tak mai an zai chhuak ta hlo mai lini erawh chu an la zai leh mek a thisen a hloh nasa awangin an mang ang hle lehlamah gini pawh a luah hliamna tak alo tuar ve thova an lo zai ve mek ani phei chu doctor ten thei tawp chhuah a chan ngei an tum pawh in an chan zo ta lova a thi ta ani anu pawh chu a tap nasa mai a pasal hlui leh lini te chu an chia a lawh zui mawlh bawk lini erawh chu van nei thlak takin tluang takin an zai zowa ICU a an la dah thung ni aliama lini pawh alo har chhuak ve ta khawngin naute awm ti in alo zawt masa bera a thi emaw a ti hman mahse SNCU a an dah thu leh a that vek thu in hana chuan alo chhang hlawa na chhawkna a lo jection in an mut thil tir leh ta zawk ani a hliam tuar kha na boka a khawngei thlak khawp mai hana ka zen sual deuh pawh kha lini a kit na pawang leh ani na te alo puanzar sak awang khan jela an dah tawh a lini pawh an dam lam pan ve zelin ana te pawh chuan a kian san ta an fapa SNCU a awm chu hlim takin an thlir dun wangwanga a taka han kwa a han chhawn chhai vel te chu an chak tawh hle ni aliam zela anin nei na pawh pangai takin an bua sai thei ta harsatna tam tak tok dunin tuar dun mahse ngit taka anin von tlat na chuan a topa a tuar chhuah tir thei ta ani tuna chuan pahnih ni tawh lovin pathum an ni tawh boka chung ko awm zia dik tak pawh an hre chho zel dawn ni khati zawng kha tuntuma drama kan tih chhuah thei chu alo ni le ta a drama danga kan in hmu leh theuh dawn nia aw